Kutler khata chuan police officer mai chia chu duty in alo boy khop maya chuti lai tak chuan api aloka karman tole changkang tak chunga tang chuan polythene bag in bolho anon pai chuak nok chu police officer chuan rang takin chu kar chu apana achung chuwa bi in mai chamel thatak pakhat chuan abulami chelo bi in anlo limdu hlemai anthom hwa ka tang chuan an changkangin lekhathiam tak an niang ti po chu a riat chu officer mai chia chuan polai tak chuan chunu chu abia abol ho pai chu charle tur chuan awange nani Mahse kar chunga thu mai chia chu alo doi lo na sa in alo chapo ngang mai khatinga min tong khuma khatinga min tir turin tungai ni alo telet mak chu police officer chuan polai takle ozai dom tak chuan abele a miss thataka ka soilai hian khoi takin lo chuakla I bol loi charin bol lo bo ma khoi takin I pai theingem antinon le a kar chunga thu mai chia chu alung oilo na satamai kar kong khar chu hongin rang tak chu na lo chuaka thinrim takin tungai kan I ria em aron te khar khar Mahse police officer chuan tungai ni lam khangai to lova bol lo hi amun lo tura I pai wangin charle la bol lo bo ma son pai le la ka du mai ni alo ti a chunu chuan changlet lein he bol lo hi ka charanga ka payang mo chuting ti tur chuan min ngaim ni ka ti hau lowang le nang man charla bol lo chu abo ma chu nang man va pai mai ta che ti in lelam hoisan maka kar chung choran bi in apasal chu aron punjui apasal po chu kar chung atang chuan man bo tak chuan alo chuka chuti lai mek chuan police mai chia chuan chunu chu lo bia in miss hebol lo hi I pai lo ani chuan ka fine tir che angai do na ni alo tile a chuta Kevin chu alo in rol ve a hela hian eng thil nge thleng enge ni ta ti in aron ngai vena chuta police mai chia chuan an en chuan chu mai chia pasal kar tang alo chuak pa a enge boruak ti a lo ngai ven mek tu chu a ra chiang ang mai ana thona a apu Lieutenant Kevin ani mai chia chu apasal ne na chuan alo zul ko ha zar zara he nu hian ticket min peka min fine tira tu money alo ti a Kevin chu attend sak enga mangai du su atilovang kanupui ni ti chiat lovang mai mai ni kha ti na lo chang leta police mai chia po chuan alo phabik lem lo ni e sar inupui ni ti kalo helo tin ni ti na lo chang vele maya Kevin chuan ani le le tuna chune heta a engtin nga ni zel don ti in alo zot let khau engpo ni se kan kalmei nge ti in anu pa chuan karlam pan chuan an kal ngala Mahse police mai chia chuan kalarem ti tlat lo lolading ro khoya ma sar in kal thei lovani ti in na auzuya Kevin chu makti takin alo hoileta chu police mai chia lam pan chuan lo kalin engthil moi soya tuna khan kan kal thei lo ti thui soyem nei ti in thinrim mel tak chuan amel tarun mai chu police mai chia chu azam do big lo ni sar tuna mai chia inupui khan dan paisa lovin dan kalina che ani chuwang chuan a fine venge yangai ni ti in alo tong khum ve sak Kevin ngoi reng lai chuan anupui jok chu alo tong le ta apasal ne ra chuan in hnuayami ni a khatin khan in tong khum tir don mo ti in apasal chu alo pam thiam ngang mai mi pa te hi chuan kan nupui te thu khan oi thei mai mai khopa video lo clear tu mai chia te jinga in pasal te kha heting mi hi an ni vem ti kha han ngai to chin tu o chutianga anupui alo tong ta ka chuan Kevin po chu ranin herla in amit neng po chu arum al to khop mai police mai chian hena chuan miss Kaila in na hi chani du emni ti in azot aram tamak mai le miss Kaila chuan dulovesar alo ti a Kevin vek chuan chuti ni nu in hathona ipu kania enga tinga min nial kal tuna hian kanu puinen helai mun he kan chu sandona boina lo siam ho sung che atile tamak mai ka thu sei chi thiamem ti pa chuan andu pui chekovin chulai mun chu chuasan antumta olesar engpo ni sekatinga itidona ni chuan mangpo dan palzutin dan kalini che ti na ani dona shem tuar venge yang kaila chuan atile tatlat mai Kevin po chu alung oi to lo khup mai shem na eng shem na chungcha ngai soi alo tilet khur khura kaila chuan dan palzut na te inupui thil solte ingoi bo pui na te chungte wa chuan shem thei ni alo ti a Kevin chuan kaning ta hle mai ti in letla bolhlo polythene in tuam chu a charwata kaila vom nan chuan man pa in he bolhlo aboma pai tu tur chu nangma hi ini
rang takin va paila ngoi makang che ati khuma angai na shalo taka kaila din lai chuan Kevin an nupui chu kar chunga tang chuan alo dak le zar zar mai ibeng angung emne ipuin bol ho pai tura ati cha chuan rang takin vakal ta che alo ti khum ve a Kevin po chuan rang takin kal ro engei la ha alo ti ve bok kaila po chuan du thlan tura nei lo ti chu ain ri a lungnu rang reng tak chung chuan bol ho bom lampan chuan akal ta nak naka chuti mek lai chuan Kevin an nupui chu kar atang chuan lo chuakin apasal chu aron pam le ta mei che solo to khi chuan me pa fel de po hi an kuai her vak thina oboi thla ka ni he chonu chuan na pasal bola chuan khanu khan eng tin nge khati ngai dan kha nei thei khati nga tong khum thei tora che khan ai ngai reng ti na mi apu inia khati nga tong khum tur che kha an reng hlei nem ti in apasal chu alo fui por le tuama Kevin chuan anu pui hne na chuan enga ma ngai su vin hian kaila hian apu tok chu a hungei don alom so tu na poson en la bolo paina kalmek so alo ti a kaila lo kir le chuan Kevin no pui chuan atira tang rengin ka hil chakha min ti boy su katilom lom chen along me ti in ngayom tak chuan alo nu izat vela Kevin po chuan kha thil kha thu pek zom tura zirtir na ani kha alo ti ve bok kaila chuan nie kapu chu ine te me umai amaro chu tu na khan I duty lova order hi min pe thei tur ini lo ti po ka ria atong chun zum la ma chun Kevin chuan lo pot chatin boy na nei zel hi du em ne ipu ka ni angin za takin min treat tur ani I kai sang le sa lo chung chang te I kal le zel na tura hian thu nei na thui tak ka nei ti ishalovem nei voi nei che dan hian min ti lom lo tak zet ani ti in alung oi lo tak zet to ti a mela chuan a hriat thei ani kaila chuan ni e ka hria e amai ro chu ka hna kamo phon na le ka ti tur ka ti mai ni min lo se thiam la sar thil dang po ti tur kan nei in pani khan breathalyzer test nei in ngai ni in ka hria in rui lo ani ti hi ka chian ngai a chula ni an la ti ta deu dewa chuti mek lai chuan mi tuem chu chulai mona chuan lo thlengin chumi te pani in biak na chu ngun tak chuan lo ngai thla in alo thli renga Kevin an kaila hne na eng test ma ka tilawang ka kong dal hian lo om reng sung che ati lai chuan chu pa lo thling thar chu rang tak chuan a kar atang chuan chuakin chulai mun chu aron pan phei ve ta kaila in reng niam jok na maila duty line na chuan polai taka min beturi ni ati mek lai chuan chu pa chu ran thleng phain eng thil nge thleng ti in aron zota Kevin chuan chu pan mu chuan rang tak chuan alo chibaya Mr. Dilson kachian karin mu chu ko valom em alo ti hluta chupa lo thleng thar chu tu dang ni lovin an police chief Mr. Dilson ane Mr. Dilson chuan Kevin chuanin lieutenant office kal tura kalokal mek lain helai hian nama ni pan hi ka mu chawa in lo in hian na sale mai ti po karon mu ni eng thil nge thlenga min han shil tu ti pa chuan Kevin le kaila chu zona mit meng chuan en ton ta sek mai kaila chuan sar englonia he mai chi hian kar chunga tangin public property a bol lo aron pa ingot maya tin chuba ka an pani hian zuriman nambu kani breathalyzer test nei tura katila in andu box silava fine tir katuma anlung oi lo ta ni alo tia Mr. Dilson chuan Kevin hena chuan lieutenant chuthil chu thudi kaniem anti chuan Kevin chuan Mr. Dilson thil she sol pal awm ni in kashia officer thil soi hi thudi kanelo ni helai huna sei chuan khongai takin solai sone va sei dun lokang miang reilote ba kanilawang ti in Dilson chu a hroi sang dadaya Dilson po chuan an zui ve mai boka mak angreng tak chu ni Dilson chuan ole lieutenant ka zui ta chea eng thil nge sei du chu han sei ro le ati ngal tonga Kevin chuan ante chief reita ka ta kha min lo hreto a kan thodun no po arei tho khat to viwani voin hi ka day off ani angin kan opinen kan han te chuk vel mai ani a hei I mu angin helai hmana hian dingin ei tur te kan han eya nia ading step po chu kan lo dings velom ma setlem te tak chau ania min che thim ngei po ka be se ye kan lo ti tui dewa film khurna kan lo hlau pal talom le kan nuin motor kong khara tangin garbage bag ati tapal hlo maya ti pal leo ani chothil chu kai line alo muwa atu ti lai alo ni poknen shil fe view kan han tum po chuan are thiam du tlat lawa ti palani kan ti po chuan
lung oilo na nei sa local nge ni kan chunga khan action la kha achak em ringot mai ani aum dan so tikin ka shalo chief vein maya thil thleng nge ama tanga thil thleng to aril rulama son harsatna engmatak chu atok ni in ka ria chuwa chun helai ko thler vela te po hian duty chi ni in ka shelovani ama mai ba ka police department te kan mol phomayang kaltir mai chi ani lo mo tin kaila chu a hriat lo lama chun arel zai zaya dilson chu ngoi renga along ai thak nu chuan alu chu abung hat ngata ole lieutenant heng thil zong zong hi athling lo ang maya ngai tur le thei hil vectorin mindu tina aniang mo antia Kevin chuan nia chief chu kadu dan chu nia mishing da chu in tran pui ton tur kan ni lom tro vena min tran pui anga kein nak tu ke mo tu klia po ani mai thei hun rem chang om hona ka tran pui vele don sia na kan tho duna na kan tho ho chuan chu tiang chu thlen chang om ve thina lom tran pui te ilo mo veni chuan eng tiklai point nangma tran pui tur chain kom reng dona vena hian chief kadu ber chu thil dang ani lowa thil tampo ani lo min man lo la min release lati hi kadu ber chu ni antia chuti mek lai chuan ake kod ipten hunga tang chuan paisa alo phar choka mumal taka in hmona hun te hi kan nei khat em maya hi kalom chena min lak sak ver shim ro tin pek chu atum ta thamna ani thamna chuti mek lai chuan Kevin no pui chuan in la fu takin kaila chu alova tong khum le ta sak min ti boilo tur khan ka shil lai cha khan lo oila thamai tur ka pasal hi ipu ania mang aya thu nei jok ani ziapo tu na hian alang chuak ta ani lovem me alo dia kaila po alo dio du big lo adin na hi adik klata midik te chu an hoi sentrin kaila chuan nie I pasal chu kapu ani Mahse dan chunga leng ani le ni lo hi ila shemai don ani khovela tu ma dan chunga leng an omlo ti in alo chang ve fak thung Kevin nu pui chu tong chun zom lein ka pasal hian athil ti hi a hre chiang thina asol du ani phot chuan he na tang hian I chol pha thei ani lo point I future zong hi a chevek thei I promotion la thil dang point atur thei ni ti hi thei ngil ngai suang che ati khum le ta sal mai kaila po chu athinarin velak lo to tlap ngai thate mai chia he na ka tho chung hian rin takin kan na hi ka len thin karin na awang le kan ha tho thata wanga ban kan hi ka lau reng leinem ati khum ve ta sia mai le lama Kevin le Dilson te po paisa impact tumin an lo la buai Dilson chuan Kevin chu a paisa dale le tur chuan alo ti ve me ka Dilson vek chuan a boi thak ber chu kan police mai chia kaila son engkim a movek box si ani atia Kevin chuan nie a melo tang son chiar thi chu a har sa view mai a mai ro chu heng paisa zo za hian aka achip ti thei hi karingani kan tum chinange ti pa chuan Dilson la Kevin te chu kaila lampan chuan an zui pheita Chief Dilson chuan a o chu han thian kharin kaila hena chuan officer lieutenant nen hian kan lo seiduna he thil hi helai hmuna hian top se kan du ani alo ti tamaya kaila chuan sir en thil nge thlengta tun ma tangin kalo hre chiang to thin che a thil dik lo I huat zia po ka sia dikna lama hian itang char sa thin ani sia ati lai chuan Kevin anu pui chu chafu in ti tak chuan alo khivai sanga Dilson chuan adikalom Mahse he thil chu police in car ani baka tho ho na ti chevek thei thil ani wangin helai hmuna hian top se ka du ani alo ti le a keila chuan fil hai tak chuan sir chu tong kam chu I hne tanga lo chuak ani ti oi a har sa ka ti le mai ati lai chuan Kevin chu lo in rol vele in officer hadam ro ilung ti oi dan tur chu ka thiam alom kha he paisa hi lala amai ro chu hemi chungcha hian ika I ang hlek tur ani lo ti in paisa chu pek mai chu an tuma kaila chuan alo du lo na samai I paisa hi kala hau lawang alo tia chuti lai chuan Chief Dilson chu alo in rol vele a Miss kaila paisa chu lamai ro lak mai kha athazo kani alo ti vele tlat mai I hriat angin Kevin hi lieutenant ani a ke hi chief kani bok thutluk na I siam don rengin ngun takin ingai to ma sa thin turani alati chun zom zui kaila chuan sar ngai to non ka ngai to love thutluk na chu ka siam fel diam to paisa chu kala lawang chumi wanga shemna ka tur don ani point ka tur mayang
ka thei to ka harinomin he na hi ka thok thina chu tiang tura zirtir po chu kanichin ka theiang to ka zaomin kanun hi ka uluk ve thina nangmani ang hian sumle pai min lei ve mai theilawa min lei ngai bo khek lawang atita phiar mai Kevin chuan ngoi makro chief ma khating khani chungam mo zana lan tir ve ta che khating a chungam tur kha iniem ne tuna hian du phot chuan helai huna chang hian in a holovin zela po athon tlang ha thei che ni ti in kaila chu alovin tur kaila chuan chief ne na chuan za palo taka ka tong khum che ni chuan min ngai dam la amai ro chu tuna ka khosak dan kha ka za palo na che ni in ka shelo ani ke chuan ka na ka thok maya engtik lai ma hian sumle paya lei thei kan ve ngai lo chuta arin lo devin kut beng ri chu aron ri chuak ta thuk mai kut lo beng tu chu tu dang ni loven chief dilson ngai chu alo ni officer kaila HSC le nungchang iriru put mang chuan min van tilom kher em kha ni ka hriat le ka hmu du chu tuna chun officer lieutenant le anupui hi iman thei to anti zuya kaila le Kevin po chuan angai na an thalo hle kaila ero chu anui varvara Kevin chu achi ai thung chief hetil hi enge omzia ni ta man ro iti chu enge omzia inrem na kan siam zo chi ni lo me min man ngut thei lawang anti ve khara chief dilson la chuan ngai sam melom tak chuan ke hian ka man thei lawang chemo man na chan tur che pathum o mani pakhat na chuan za palo taka dan ipal zu ta wangin pani na thamna awangin apathum na chuan ruichunga motor ikhal awangin dilson chuan kaya lam chu hoyin officer man ro le a hantia kaya chu apur tar khop mai chuti lai chun Kevin no pui chu man mo takin alo tlan cheve thung dilson chuan umzuin khuyang ai kaldon tien an codinga Kevin no pui chuan dilson chu enin engma ti sul ka nei velu nia alo ti ringota dilson ro chuan engma ti sul ka nei lo ti chu enge omzia ethil ti sul ka hilang che pakhat na chuan ipasalang boken dani palzuta kan he na dot isoi bok apani na chu mipui vantlang huna bollo pai phal ani hleinem thunai tu te zapa lo takin electron khumzui apathum na chuan thamna impact tum hi solian takani tirole kalrole mangpo ipasalang chiaman inive tin anin chom phaita karbula chuan keila chuan lodong songen an pani chuan an handcufa police station lama chuan an phur phaita ani ole chen tu police officer dik tak chuan police an ni na hi advantage laknan an mangai lova dan king ko tu an ni na chu thil dik ti nan an mang chen kiniram hi an clear ta ila thunei tu tele thil ti thei jok te hian an thunei na le thil ti thei na te hi dik takin an mang chok thinin in 3am nge ni a midang te chunga inlulin nan an mang thin jok ni ho sa le thil ti thei jok te merchiat le chung ta nei lo chuan din mun cha chan harsa an ti te hi thil tak ani thei donem ni hemi chung cha hian nang le I chung ten experience engamatal in lo nei ve to mi lem le ole khati zum kha tun tuma kan video ti chule thei chu lo ni le ta se clear tu te le ngai thla tu te in zawai chunga alom thu ka sei le